Lisai chu man mo tak chuan pon lama chuna kan chuaka ma se James chuan chu te thin rim taka man mo tak alo chuak chu lo mu fu lo maya akuta chuna kan chel ngala Lisa ngai to fi mong che thil dik lo ti pal lo nge alo ti ya ma se Lisa chuan James enting e helai mun ai ni lom the ya che vel zong zong hi lo thling ti nem ni ya an ti ya lungoi lo de chuan kal chun zom chuan tuma ma se James chuan nelo kal te su alo ti ya alo dang na se ve khop mai ma se Lisai chuan chu tianga in dan tir mai chu tum lo thu dik tak an khriat tak no chuan ama kut nge ya vi hlum chu a phu ni ti na soi ni ma se chu tianga vachet al rom rom chu thil fing bek ni ro wangin James chuan thei top chuan a han dang ve a nang hian ka thu khe zong zong hi khriang chuan he tiang hi min dang bi khau lo wang le kha tianga kum nga chuang engma ti thei rawa ko om na chan te kapa thina chan zong zong te pokha ama thil ti ve khinia sin tin a thu khe zong zong chu a sei chuak ta ke hi chom lo lang chuan kapa khala dam tu ania kanu po to na hian tak en kol na mun an da yan thil thang zong zong hi ke ma awang ve kan ni tin an saya ma se James chuan an ku ta ngot mai ni i thil to zong zong chu ka khe thiam pui khop mai che ma se ti vak nei nom lo ni hi dik takin phuba kan la ka nga ya tu ma hi kan chu a ho lawang ma se a thak de kan chen ni chuan ke ma ni zo hi kan tal buai thein ya tin alo beng dai ni ke ma hen ka pui don chen ya thei to pin phuba la to ring ka pui em ang che tin a han tiam non le ya ma se soi tong khan tu na tan chuan fing ta ka kan che dangai i tiang i chet mai chuan kan rom han na zong zong hi a flop vek don a sin tin a chem te ken lai po chu a han lak saka yang te chu mi to i zep ho thil ti thin dan ani ke no chu he tiang a ti tu he kan ni lo ni a tin thei top chuan an khul fe ve bok ani ti chuan a beng lai the the kha ma Lisai chuan ole ni e i sei chu dik khop mai ka thina ro kan ma ni kanu en kol tu gal nei bok sia chu wang chuan kanu tan tal dik takin wel ko film taka ko omangai ni i thana chung chang chu ke man film kho takin phuba la turin ruang man han sia manga chu ti hun chuan kanun po lim takin kamang ve thei nge yang han ti ya ti chuan ni e em tianga ti nge du siro ka pui don chen ya i ma thun thiang ai dang dil tuwa i ti ni pon ka pui em mang che a han ti chuan ti dan chu ke man ka khrialom ke man ka ti yang atita nakin loka chungkoi mu khom na le sum do na million tak tak te po in mu khom na honom do na chu ti hona chuan ke ma nge me hian ka ti chevek don ani ka ti mol pho don ani tin a ge go chu siam to zo ani entikawa ani hi a gon tha chuak le to ngai lawang tin a ge go chu siam thak le ta ole chungkoi mu khom honan ti chu an thleng don ta ni ti chuan i thana chuan thei to pin an khila Zoe voina tan chuan Lisa ha ti ni ko chuan heno te kam pom mek lai po hi kan fa ania ti chuan engma thilakal sual lawa helem hi kan chang thluan the ni chuan nang hi ha chung kwa an fanui lo nianga ke po anol zong zong kho khom tu lo ni bokanga ti chuan nu palim tak kan ni don ani o a han tia ti chuan Lisai po chuan lau thong lo tu kan khil eng ma ba man nakal sual lawang akal tlom ve kang ti na lo thamon ve a ti chuan ani mu khon mun hola chuan i thana chu an lu ta mi poi mo tak mai an lo om treu maya an lo lom hlom poka i thana po chu thlamuang tak chuan alut phei ta zera ma se Lisai chuan a go chuan to na chonga ro te a i thil ti sual zong zong hi ka phok lang ve kanga sta chuan ila hlim theiam kan enang chu tin alo in ngei tu ani ti chuan le nakin de wa chuan i than po chuan lokal la tin an mit maya abul naya chuna vakal ve mai pokani olem pokram tu chun han tran chota a zanina lokal zong zong tin zawai chung alom thu kan soya zanina hian thil poi mo tak mai puan tu kan neya kan fa nei chung chang hi ni voina tang chuan ke hi ha chung ko en kol tu kan ni tonga an ko zong zong poke man ke en kol chun zom don ani chuan halai lokal zong zong te po hi min support ngai ka be si pokani antia bidang ho chuan awa han wa nei em vu male anu puini kho khalovin a oma chelei theilovin a om zuya chumin huwa van nei thla takena on dama tikhian fa te hian an nei le ania
và thiên in mala som bi kan ikhe mole ti tan an soya kha mai ala te po khan athi ni an soya ma se ro la thelo ni khi an van nei bi kot mai ti te pon an lo soi do nak nak maya an lom pui thu an sei nak nak mai ni chuta le Mr. Ethan po chuan ni kan nu pen ka chung changa hian thu thang eng mo chu om ve nge maya ma se bu wa ka len gan lo wangin kan ngoi khia tuna chun thu dik tak kan tak lang don ta nei hi Lisa voina hian heng mi local com te ma hian kan fa nei chung chang hi han seira thu dik tak han sei ve te le an tia chuta Lisa chuan ole tui mo khalo kalo la kanau te pom la hi lo lak sok lok te le an han tia ti chuan an chial ho no pakha chu kan kala nau te chu a kon lak saka le sai che dan chu I thana chuan ple min mak a ti deuh hlaka a lau thong deuh hlek ti chuan in the vine lo ngai thlok le voina hin thu poi mo deuh mai sei tu ani ve tlat mai a kon ti ta ti chuan I thana chu lau thong ta khop maya voina hin in the vine thil ka surprise don cheu ni a han ti zui de ngal phei chu I thana chu ain sum zo to lo in thil ngi ti don ha tin a kon ku pa hei chu kan soi lok sa khana tel lo kha kan soi lok sang khan ta che alo ti ya ma se a chel na chu an la thla khoi takin nu le pa le ela local khom jong jong te khela ya tv screen den deuh ki lo en lok teu Mr. Ethan tan hian present ton tu ma hian kasiama chu ka play don ani han en teu le atita ti chuan screen lam bang chu han na ma se be se lo deuh mai chuan screen a chuan a pasal chung chang te anin ton dan chung chang te le a pasal am mangai zia video clip chu alo om dai maya he inge ni hi play tu ngwa ti khan si lawa I thana thil sual ti kha play tu kan ka siam sia in tinge mo kal sual thele tin maka ti khop mai I thana la chuna surprise tak taka mo tin ka van lom takem ka lom ni tuk do tak ke pon ka mangai ri tuk che an lo tia an lo ko chun jom hala chuta I thana chuan zoi te in kalaka phuba la khiruma thei to pin tranila ma se to pa chuan nang ain ka fing zuak ta nei hi Lisa tin Lisa ni ti kha alo khre wan chlo ni in chuta le tal chuan tuma tal chuak su ka tu sei tu hi mai thapot ta che chu ba ka kanin ko kha te ma min ngai ve lo bem ni a han te ve la Lisa chuan Ethan nang hen ki Lisa ka ni ti hi ilo khre kan ni mo an ti chuan mi a ka ni moi tiam mani kan ina ka nga kan nu pui chu abo ta mak maya ti chuan a thizui ni nan soya chu min nu lo ka chang kan nu pui ang che ka ma kon in lan le ngal boka mi ani leng lo tan chuanin thil thlen dan hi a khia thiam thei ve kalom chuan lem I chang thiam khop maya kan nu pui ini don lo mo ka ti hiana ma se van ni thak takin DNA test kan ei lo maya tin at sam chuan khoya isama tong in DNA test kan ei ta lo male chuta tong chuanin tungi ni ti ka kha chuak ta lom tin DNA test anei dan vel chu a han soi chhota ni ti chuan I thana hian anu pui merang che han mu khan alo wang hel ve a chu wang chuan anau te hna chuan DNA test nei tu kan samjai pakha chu alo lak saka chu anau te ho khalo test ti ta chu DNA test result tong chuan Lisa ni ti kha alo khego te to chlo nin ti chuan la vena po hian min ti mual pho itumna video isiam te ka khia ma se van nei thak takin chu po chu kalo thak dang lam ta lawa vena hian ke hi mi zong zong in nang ma mangai tu le idam lo lai po en kol tang tu niang in min ngai vek to chu wang chuan thil sual ti tu ang min pu tu min heng mi te ma po hian min pu min chema la tu ma ni thu sei chun oi don chuang lo eng po ni se tu na chuan ka thuang I omangai to a han tia ma se le sai chuan I kha sual pal hlo ni ke kala dam chung chu ha chung ko zong zong hi ke ma ta la ni tat a chan chu ha chung ko fano kala ni wangin adita I thana chuan I khria dan chu adik ni mai the ma se ni men ba han paper lem zong kan lo ti fel fai to wa chung paper ate chuan I than Starling a mingin engkem kan kal pui to zo ka ni chuan kanu pui anga I lo le thei hi kalom khop maya a chan chu kam hinga engkem thilom turin min pui ani
nang hian i khriat lo lai khan min pui rang zok lo ni i pasal ka niangin i ta chu ka ta ni tlat to ni tin han se ya a zero khop mai i thil tu mong chu a hlo ting the ta lo ni ye tin i thana chuan anui zat let ta vio mai tuna hian du than tu pan hi ka pian che kan du pui fel tak angin lem i chang chun zom zel theya ti chuan he pokvaim hi hlim takin kan zonga chumin huwa chuan i du no hmunai kalanga he ka du no hmuna ka kalanga in ti boi lovin kan nun ve ve kan manga chutian chang hlim takin kan om ve ve the chuti ni rawa ton tu mai boi nei siam ani chuan mi zong zongin nang hi a angin ngai chenga kha accident ni to tang khan i thluak a chiang lawa chu wang chuanin i a deuh tin ka soinga i thu soi to patu man an oi longa i tot ma to chu mi a ho om khom na hospital a ani mai kanau te ho ka man ti ko chenga mi a om khom na hospital a ka da me don che ni ma si khu hak lawang inu po chu ta chun om ve tlat an ti ta chu ti han soi ta ka chuan anu chu ta en kol na satlia mai ni lovin mi a om khom na alo da nei ti chu a khe chuak ta a thina rem ta em mai ni le du than na chu siam ko le tun hi du than na i siam hun chu ni e ti na ko chu a han fo saka ti chuan le tuna hian mino fo bo le ti chuan nu palim ta ngin kan lang thei thon nia ani lo chuan a pani na ka ti don ani o in fo bo le tin a muya chuan fo chu han tum ta ma se ri sai chuan nam sana a mai chuan a beng ta thuk mai nang ma wangin ka tiang khan eng ma che thei rovin ko om pha khai accident zong zong khan ang ma ko man vek ani chu me ni rovin ka pa po kha i tha ni chuan ka nu po mi a khom na i da boka khati chung khan hlim takin i om thei ring amo ina ang ta piap piap mai re i thil ti man hi i tuang dong khom mai chu wang chuan ka en liam mai don lo i tuang ang en thil he thleng don lo ti hriang che tin chem te a kon phok chuak ta tuna hen ka ti hlum don che tin vi mai chu han tuma ma se i thana chuan ro chel man chu ta security dang ho chun kon kala le sai chu an kon chel pet tang hala chu ta le i thana chuan a soi rok sang nge chuan pui ka ti khop mai wen thil thleng chu a zero hle mai kan pui hi tle min a thuak hi ala chiang lo do leka chu wang ne mi pui ma pop dak lang ka du che ro ni teng hian a ro boi hi om le thu zela chu wang chuan pui ka ti khop mai teng thil in muanga hi a zero ka ti khop mai kan pui chu ke man om na to muna lo om ti le mai don nia le nau te u hoi cho ho le a de ta chuan lisa mang tha le tun bak chu ai mo to kem lo me the mi a ho da na hospital a atul lek lo kan don che nia atita chu ti lai tak chuan pon lama tong chuan mi pakhat kon lu ve ta chu thunge kan ti chuan Mr James khani lo ding teu tin anaw ten han chuan an kon lu ve ta tham maya medang ho chuan tu ting e yo so tu nge han ti lisai ko chu a thla lo mong de huaya Mr James ani mo lo ti e thana po chuna lo en wanga tunge lo lut ta tin an hoi a ta hu mai chuan stage lama chuna kon kal hnai ta lisai po chu a han tal chuaka James hen hana chuna vakal pheya chu vele e thana chuan oh Mr James ani mo moi te nang hi chu ka va som ve si lo chu ve enga tingi lo kala antia James chuan nang mata na helai mun lo kal hi kan ni nem ka lo kal chan chu lisai wang zo ko lom antia James kan fin fian nei zong song kha e thana hian ati chevek to chu wang chuan en tinga kan ti ta kan ti nang nom to lo ni antia James chuan ka khrialom lungai to su ke mang lo chung fel vek mayang antia midang ho chuan Mr James he inge mo khiat le mi chung ko le mi business in mu khom na alo kala helai muna hian midang no pui a kon chu buai nge mone a che tan chu awa han moi lo em ve o tin an lo soi do nak maya ani hi Kingsley company an ho tu pa khan lom ni awa zak lo ve a mi buina te alo in gola ni mo an lo tia chita Mr James chuan buina nei ni chuan khatianga kan hunga tong sei lo khan local chuakula kama zo nan lo sei de cheu Kingsley company te in sei sel ngam vela mo ani chuan Kingsley company sei sel tu pian chu helai hmana hian kati chepak pang cheu ti ka sei do ni ke James Kingsley hian tu ma hi ka chua don lo chu chu hriang chu tin han se ya chu te han se ta ka chuan an lau le dewa
ti teu pon la mai chuak teu he tiang boina kan in rol hi atul vela ve tin mi pui local khom ho po chu pon lama chuan an chuak ta vek maya chutia pon laman chuak tak vek no chuan i thana nau te pani po chu pon lama chuan an lau dewa an chuak ve ta nge ni chuta le Mr. James chuan Ethan Sterling nang po hi Kingsley Company chu hlau le vem nia enga tingi helai mun hin ila din ve nga an dia Ethan chuan Mr. James Kingsley Company ho tu pai ni wang mai in ka tiang khan idu dan dan in min vokol thei angin in ngai ni me theya ma se thil pakhat kan hriang che ke min vona tu zong zong in fin fian nei zong zong kha ka ti chevek to chu wang chon engtin pon min ti don la dan noya chuan min khoi thei chuang lo ti khiola ka du ni tiana han sei ve a chuta Mr. James chuan alan dan chuan eng tiang taka thil ti thenge kan ni ti ila kha chiang lo ang le mai i go man na siam taka chu thavio maya ma se kha ai chung nong chu go man na kan nei tla ni tin ai te tong chuan a phone chu ham thok chuaka te ma tok chu ko la le a hun chu lo thleng ta e voina tong chuan Ethan Sterling ane na inin zong zong kha lo ti to vek la ka du ni ani hi tu man tho pui tho lo la ani hi tla chevek se ka du ni chu tiang tu chu ma lo lang cheu tin phone chu an da le hala Ethan Sterling lu than tu pan hi kam pe ve tiang che ama se beka chuan ran chu sak boi changai lovin i hau sak na zong zong hi kan hne na hin ron in sakan dak mai la ti chuan li sai ma hin thun thuin ngai dam dir bok la ti chuan police tan hen ai thil ti sual puang in pe bok anga chu tiang ai ti lo ni chuan ini hen kan ti lu don che ni ti lu ngai duwa nang main ti lu ngai lova ol som taka in pek le chu chuan thlang te le e lokin thil pakhat soi mai pokala nei tlat mai zel chunga chuan nang ang mel tha tak mai vun no bok si hi chu du do tu chu po an tam viawin ka ring e chuan thukok pakhat kha i roi em zana khan lisai hi imut pui moi ti mai theya ma si imut pui tu mai chia kan lo wa man diam tua kha mai che imut pui tang khan imi patna lama po hak sat nei tok so mek ti kan khia khang kha eng wange ti ni lo boi veo ni mai theya kha me zana i me chem pui na natna akai che ni kha tin an se ta boka chuta le i thana chuan de tok te kha tiang khan min vau kol vel su kha tiang min vau kol vel awang khan ke hi ka zam mai ni kan ni ya ke hian ka thil ti theina ka lan tir ve hona chuan nang ni hoi chu jang kha thil thua in bo diak meng an tia nia i se di khop mai i company le ka company hi chu enti kong mai kan mil don lo ni hi ma se to pa chuan tunge chak lo zok ti chu kan lang mai don ani zan kha thil thu le ka tuai ma zok hi chu an bo ngei don ne chuan van doi thak takin nang aya heart company a ser nei tam zok no ma chu kala ma tong tlat maya chu tunge kan ti chuan in pui ngei mai lisai hin tlat chuan lisai hin a ser zong chu kan ne na men perfect to ni om zia chu company itai moi ti khan thunei tu le ho tu be chu ke hi kan ni taking mai a han ti ta chu ta le lisai po chuan a sui kha dik chia ka ser zong hi jem chan hena hian ka pe ni chu wang chuan heart company chu a thun hoya to wa om zia chu nang ngei po hi Mr. James sa thunei na hnuai ini to tina ni chu tin a kan sui chok ve ta chu thu han khia ta ka chuan ti ngai na khai ta lo hle mai ora chun zum chu episode le kan tianga chun zum hi atop na tu kan ni to wa lo chu hun kan lo chang le kan don ni o tu tok le patang